ni le thla thon thu ngai thlang om unaw in mangai na le khovel pian mang bung khatna manlai khovel le unaw pani manlai taka pi le pu te po an pi le pu te hun lai dai to khan he khovel hi tun ang hian ala om lova tlang te hi an la in siam lova lui pui te hi an la luang lova thil engkim hi ala in pol nuaya chun le zan hi ala sang lova eng le thim hi ala in thlak thleng ngai lo boruak chu ani deuh mupa achangin a eng ema achangin a thim le mup thin chuti hun lai chuan pathianin unaw pahnih a siama an hming chu ni le thla an ni ni hi u zawk ani a nula mel tha chungchuang tak ani asam chu rangkachak angmaya eng le tle ani a anui zawngin a ha chu lungman tau angmain atle sep thin ami zia a harwang ema khovel muntina tlan kwala lam kwala zai rat hi nuama ti bera a huai sena a chaka thil thar hriat zel hi a chak ber ani thin anaw thla ve thung hi chu tlangwal hmel dam rai mai ngo ving ani a u anglo takin ani chu ami zia adam diaya chong tam lo ngoi choi tak le thil ngai to muk tak mi ani a u ni in khovel atlan kwal pui dor chang po in thla chuan engma soi buai lovin nui sen chungin a u chu a zui ve mai thin u naw in anglo tak nima se an in hmangai ema khoi ilo an kalna pianga an in kai chot thin ni in ma a hruaya thla in a zui ve zel thin an in kalsan the ngai lawa an in ngai em reng thin ani an u naw hian khovel a thian dang an nei lawa an mani le an mani chau chu an in koma an in fiam thin bung ni na khovel mang ang hun alo kal zela ni le thla te po chu an lo thang lian ve zela ma se an u nawa an in zui kwal renga wang chuan khovel buai na lian tak alo om ta a ni chu a lian dewa a engin a satual tuala anaw thla nen an kal dun chuan khovel chu a eng renga alum em boka chun le zan a om shan lo awangin hun bi a buai zawa khovel thil siam dang te tan chuan nun a har ta em maya ni le thla te u naw chuan khovel chung an fan kwala ram hnuai pil rilte phaizol le tlang sang te an tlo chuan an kalna apianga hlimthom ain rumri le phunri an chita zoka ramsa te mang anna nikhat chu ni le thla chu ram hnuai zau taka an lenga chuta chuan sai lian pui pakhat hi an hmu a sai chu thing buk hnuaya alo boka avun te chu a ro vek to a ni in kapu tinge iwa chau hmel ve lo thola kan in fiam donem ni a hanti a sai chuan chau takin a hnara ron ti che a ni nangma wangin kadam lo ani hi isalu tuka tui a huil zawa in tur kan nei to lo tin munna hun kan nei lo boka ikal son theilok lovem ni kan mudu ani ati a chumi hnuwa chuan sajuk le sakhi te an hule a an ni po chuan mitui tla chungin engtika nge kan mutang a eng reng boxi kan mita khama kan ha lu tukti in an lo phun no a thing le mau te chap thom thingkung lian pui te chuan an hna an ti wai thla hnuanga pangpar moi tak chu an wai chhizo to a ni isalutuk kan tui a hul zo don kan hna te a wai zo veka ti in an chapa ni le thla chuan sawa te an hmule a sawa te po in thlo na tur kong an mu chiang thei to lova a en em wangin an mit te awaya an in sudot to thin khovel pumpui chu a thlan atla a tui akanga nungcha te chu chol ha dam thei lovin an chau chhizo ta ani bung thumna pilei lung fin na ron na ni le thla chuan khovel lungai ri chu an hria a poi an ti ema an u naw chuan an in bia a ni chuan thla ke ni u naw hi khovel hian min ning a angkhop mai kan kalna pianga min hau zel mai si a ati a hmel angwai riawa thla chuan a u dar awan chungin u keipo in sheom ka ti ma se engtin nge kan ti ang kan om dun thei lo chuan kan om thei si lo ati a ti chuan mi fing ron turin khovel siam tu ber pi leilung hne na chuan kalantum ta a pi leilung hi khovel hnuai chung rila lungpui kara a chenga a upato ema thil engkim shetu ani
reitak an zon hnuwa pilei lung chen na chu an thlenga pilei lung chuan lo enin a tho haka ka fa te u in local hun ka lo ngak reng ani atia ni chuan pilei lung khovel hi a hri omani ramsa te an chapa thing le mau te an thi a keini u naw hian engtia ti tur nge kan hre lo khonga in min chan pui ro atia pilei lung chuan damdap hian a changa ka fa te u in hmangai zia ka hria ma se in hmangai na hian khovel tan purrit a thlen tlat si thil engkim hian kopui tur a nei tur ani asa om chuan avot a om tur ani enga om chuan thim a om tur ani ha a om chuan cholna a om tur ani nangni u naw hi in om dun reng chuan khovela hian cholna a om thei lo ani atia bunglina thutluk na har thla chuan lau thong takin chu a om zia chu kan in chen angai ti na ani mo atia pilei lung chuan bungat chungin Welcome back everyone. As you can see, we've gathered an incredible assembly today. Look at the size of that Siberian tiger next to the wallaby. Absolutely stunning. Welcome back everyone. As you can see, we've gathered an incredible assembly today. Look at the size of that Siberian tiger next to the wallaby. Absolutely stunning. Welcome back everyone. As you can see, we've gathered an incredible assembly today. Look at the size of that Siberian tiger next to the wallaby. Absolutely stunning. Kanaw in chen hi angai ani khovel siam tu pathianin hetiang tur hian min ruat anyang ke hi ka chaka ka huai sena ka saboka chuwangin chhun hi ka changang ka engin khovel ka chhun anga ting le mau te ka ti thang lian anga ramsa te chuzong turin ka kai thau chinang atia chuta anaw hne na chuan nang chu izai dama idam diaya I hmela ha dam thlak boka chuwangin zan hi changla I eng dam tak hnuaya ramsa le mishing te chu thamwang takin I oimu thin don ania I lo chua huna chuan khovel avot rai a tuman lum anti to lawang atia bunga na chian cha le thutiam anin chen tur chu an lungai ema thla chuan lau mel takin u ma se keima chawin zan thima chuan khwa har don emasin ka hlawang atia chuti lai tak chuan van boruak sang taka changin omoi tak tak aron chuaka RC sang tam tak no pangte te ang maya de sep te an ron chong chuaka thla lungai su keini hi chian te kan ni ang I lo chu apiangin kan lau zui ve ze langche vandum pol ruya chuan kan moi dun emang I khohar kan hne mangche antia thla chu a thla amwang ta dewa ni ve thung chuan ke chu kamutui theilu tuka zinga ka tho har ka hlawani tunge min kai thawang ka tho har chuan khovela buai vek dona sin ati ve thunga chuta noilam atangin arpa nal tak a hmul rong chu shanga in chei hi aron sham lawa ni lungai su ke hi hun vongtu kani jing khowar dona piangin ka onei zongjong chwain karon kau thinang che ka khwang ri ishat vele iron chuak thin don nia atia ni chuan arpa hne na chuan kalome chan pa ilo sham lo chuan karon chuak me alawang atia bungrukna in thla na ro pui hun alo thlengta ni le thla chu wan sang taka chuan an ding duna khovel pum chuan an ma ni chu an thlir thupa ni chuan anaw thla chu akwa vongvonga kanaw mangtha le mun khata omto lo ma ila vandum pol khata kan cheng dun reng thau alom kaliam huna ilo chuak anga iliam huna karon chuak ve thungang kan in kwal reng don ani chu atia thla chuan chap chungin mangtha le u kangai ngodang che atia thla mitui chu leya afara chu avo ema wangin dai khala achangta a zana hian phul le hnim hna a tuifim lo om thin hi thla mitui ani anti tichuan ni chu kolkila aliama asen phuta aliam rualin thlifim aron tho a khovel chu avot raya thla le RC sang tam tak nen an ron lang ve ngala bung sari na khovel thar thla aron lan vele khovel chu adanglam ta veka borak chu adai songa sai puite sajuk te le ramsa zongzong te chuan e khai avanuam ava hadam thlak ti in an thobwai hloma tui takin an muda siai siaya thing le mau te po in dai an donga an harwang ta songa
thla chuan van sang atangin khawvel mulai chu a thlira a lung awi hle a RC te chuan an hual vela thon thungai nom tak tak an shila a khwa a har lo a tu khawar dona arpa in ring takin ti ik in ron khwanga ni chu amutui lai hara arpa in min kawe ti in phur takin nui sen phu chungin chaklam atangin a ron chuak ta a thla ero chu muturin aliam ve ta thunga bungriat na ni le thla in biak na khamini atang kha ni le thla chu an in chen ta a mun khata an om dun tangai lo ma se an in mangai na kha a bau chuang lo upa te chuan heti hian an soi thin achang hi chuan ni le thla te u naw hian an in ngai lutuk khi an lo in tok le china chhun lai taka thla aron langa a u ni kha aron kwat chot chin hei hi sap chong chuan eclipse an ti chin chutiang huna chuan khovel athim dewa ramsa te an ngoi thupa ni le thla te u naw chu reilo te an in koma an ti a ma se khovel tan apoi ani ti an shat awangin reilo te hnuwa an in chen le wat thin ani vo in ni thlengin ni le thla te in pek na awangin kan khovel hi anuama chuna hna kan thoka zana tui takin kan mu theita ani he thon tu atanga kan in zirtur chu mangai na le in pek na le mo purlak poimo zia ani atop ta adot lia thon thungai nom nen kan in hule don nia min lo subscribe sak ve nge yang che